Motivated Life Family te ni zan kan mutuyem tugina hian pathian hena lom thu soi chungin voi ni hun man itum lek ole tugina pathian thu kan ngai tu hota na kan chang thana chu rombung re chang som ni pare thu pathian mangai tu amaru tanga akote tan chuan an thana turin engkim atho sak trinity kan thria a hriat lok ate chu ama fapa ang taka om turin aruat lok sia ti chuan fapa chu unaw tam takte zinga fa u ber alo ni tong tin aruat lok ate chu akawa te chu thiama chantira te chu ro puina a chantir boka pathian thu kan zatan mal som ro se kan chang thana kan da poimo ber lai chu pathianin amangai tu amaruat anga kaute tan chuan an thana turin engkim atho sak trin ti hiani ole ekovela hian harsanate boinate alo thlen chang hian pathianin kan thana turin engkim min tho sak trin ani ti hi hria thiam har khop maya tunlai chuanin flight Air India flight 171 hian rilu luare maya he chanchina hian soi tur tam taka oma thi chung ten khongai thlaka chuti rual chuan he chanchina hian nula pakhat mechia pakhat Bhumi Chauhan Gujarat Barucha cheng chanchin hi soilan lo thei lo nin ria henu hi Ahmedabad atanga kilometer zani le somsari vela hla tangin flight 171 Air India flight number 171 nan tum khan aron tlan ve tanga amero chu Ahmedabad khachung le khachung thlen mavel hian traffic jam awangin an du hunan thleng theilowa man mo ema driver te po chu atur de usakin rin oma ti chuan chundar som pahni le minute som hnia airport an thlenga airport a thlen chuan thlona lut boarding ti to nung ber ama ti lo chu thlona lo lut fel vek to minute som setin atlaya ti chuan hathok tu te hna chuan thlona alu tir le ram tu chuan an ngen ngoya nima sela an phal lawa minute som set atlai to wang khan lungnu takin oma thlona nan man lo wang chuan hrewa ti em mai ni ti chuan airport buloka chuan coffee te thingpui te ni nan thu khomuanga ti chuan reilo te thutnuwa chuan flight 171 kha ache solani ti thu an hria chu ama loka athin rim na zong te thlona chuang man lo atlai wanga alungai na zong te chu thil dangin ron thlak ta dai mai ni ole he khovela hian kan thil ton te hi kan ta na thatur nge ni lo kan ta na chena tur nge ni lo engma kan hrelowa achang chuan kan du anga thil lo thlen lo chang kan vui thina tren khate pe chu kan ang dur mai thina ni tro kan du anga hun kan man thei lo chang te kan beise anga thil lo thlen lo chang achang chon pathian te hial hi kan dem thina ni amer chu he khovela hian rombu ne chang som ni pareta kan huang khan pathian hian kan thana tur hian engkim alo thokani ti hi ahun lai chon pom thiam har thin khop mai ahun lai pom thiam har sat je chu kanuna ngei po hian kalo tong ve to thrin ni nang po inuna khana chang chon hriat thiam har ti deuh ineng tro kan thian pa chuan ti hian tia kapa thi na wang khan lom na ture ngare hi kala khelo ni ti ni ka ngai tu thina ke hi mani chanchin han soi tai la ka pian ma tangin ka pa hian min boral sana ati chuan hreom ka ti thina le rol kani rol thar kani thlengte atlangwal kani thlengte pon na tinge ka pa kha thi ma big le ti chang kani thina mi pa te ka mu chang hreom ka ti thina ma se hei khovela hian hun rei ta kalo mang ve ta kanun kan thlir kira ka pa kha athia wang khan kalom chu ka ti mi alo ma se ka pa khan min dam pui ta se voine hian pathian ma ina thu cha soi turi ka omang em ti hi ka ngai tu thir ni ka seilen na turte ka ngai tua tu na pathian min kai khroina hi ka tong em ti ka ngai tu thrin chu wang jon mishing ten har sana le sheomna kan ta na thalo ture mo kan ti po hi a mel moi min hu tir tu le a to pa chon lom thu soi na thin lung min pu tir tu le lom thu kan soi na chan alo ni fo thin jo kani ma se chang chon tro thina ron thlenga dam lo na te kan an to ka kan duangin kan khovela hen thil lo thleng lo
a khreom thinin vui mai ol thinani tro Chinese thon thu pakhat du deuh mai khi ka neya ka soi fo thina Chinese putar pakhati oma sakor en kol thinani a sakor thadeu mai sakor pa thadeu mai hin en kola chuan sakor pa en kol chu awang em maya achi ang kha to lo ram noi alo omang emo anti chau khani ni kha chu an sia hlo zinga pakhat khan an sakor dana in kong khar kha zanlama lo khar the ngil hlau maya ti chuan an sakor pan du em mai chu atlan chok ta tlat me an ui em mai khuami ta chuan poi hin ti em mai ma se putar chuan pathian hian kan thana tur zelina thokania atia ti chuan poi ti ang pona lang do lo mi ti chuan an ti khop maya ti chuan kha putar kha tuk thum tu ka an sakor bo tanga tuk thum tu ka an tho chu an sakor pa khanin kha an sakor pa ang sakor chi wang tak mai mak danglam le moi chak thasi sakor nuram hnuai cheng thing na ron hruai ho ta tlat me mi ta chuanin makan ti le em in van nei ve o tiang hian sakor tha tak mai in nei bela han ti ve le thunga ma se chu putar chu ngoi me ti chuan chu sakor nu ram hnuai tangan sakor paina ron hruai ho na chu anan soi zoya sakor nu tha tak mai ron ni ta ma se thlan rala afapa amanga mai afapa nei chun kha an sakor nu chunga chuna chuanga ma se kha sakor nu kho voile khata asual thut me afapa chu athing thlata hlau me afapa ke ru chu tliak ta mi te chuan iwan nei done mo kan te kha sakor nu aron ho khan iwan van nei em kan te ma se iwan doina tur le kalo ni hi in sakor nu hi thalo top mai an te putar chungo renga engma soi lem lawa ti chuan reivok lawa chuan kharama khan in dona choka anlal khan mi pa fa to zong tlangwal ral tu thei chin ral kai to chin kha chu sipai atron tran lui tir vek maya ma se kha putar fa pa khar ero kha chu akeru tliaka wang khan sipai atang thei talo ni ale thon thu mai ania he khovela hian soi tong khan achang chun kan chunga chiana lo thleng te hi nakina kan thatna turte alo ni hlau thin mal som na emo kan ti te hi kan chiat len hlau na turte poni ve thei mai thei ni ho sakte kan chak tro ma se tuna hian noi sing khathi han nei thut mei ta la I chiat pui der mai thei ni kan pathianin kan thana turina thok thina kan pathiani kan ring lel thini poi em mai he kan pathianin roma chiang takina lo ziak to kan pathianin kan thana turin a thok dona ni ti atira kan soi kan siar to ang khan pathianin I thana turin na thok thina ni ring lel mi asu kan pathian hian I thana turin thok thin amar chu he khovela hian kan sual na wang so kan tur ve thina ni kan thil ti diglo wangte du thana diglo kan sema wangte kan eile in diglo wangte kan in thin diglo wangte kan rui thei thil khoi thina wang ro kan tur ve bok thina ni chu ti rual zon pathiana ka in nga pathianin ti tura min du bible a in jia kang te thata kan zomani chuan mal som nei kan tan da in oma nima sel he kho vela chiat na te chu kan chunga lo thlen chang te thi na te mang ana te dam lo na te lo thlen chang hian kan khathiam lo fo thin hei ka that ka thian pang deu khan hei ka that atura ni ti hi ka khathiam thei thlot lo tiang khan kan khia thiam thei thlot lo hun po alo thlengang nima sela chung huna po chon lal pa ring hlel lo la eng tik ni em chon lal pa a hun lai khan ka lo vuya min ngai dam ro imal somna le email min moi min hu tir tu alo di ti ka khathiam lo ri iti huni ala thlen ngei ka ringa ni college ka lai khan zir lai kan I lai khan ka ho salo khop me om ka ti ve thin thian te nei ang ka nei lo thian te ha kang ka thei lo fo thina ni ma sel ka ngai tu le ta college ka lai khan sum nei tak lo ni ta ila voinia ka chel nang te tam tak ka nei ka ring lo nga tinge college ka lai khan sum le pai ka nei lo vai activities ranga ko khana te student union sa te choir te thil ranga pathfinder te ka in manga chu voinia kan na thona tura ta na min tran pui tu le chelna te idea te min pe tu alo ni dai mai ni kha hun lai kan nuam satak kalo ni lo kha pathian na lom tu ka soinon le thinani ole inuna khan I ria thiam thailo harsna te boina te mangana te po alo thleng ve thirang achang chon lalpa iring hlel thirang lalpa heyang vai kanuna lo thlen iti thirang nima selomo lalpa irin tata akong ruat ang bible ai mu te hi izui tlata di chuan eng tik ni emo chuan lalpa lom thu ka khila che iti huni ala thleng ngei donani lalpa hian kan thana turli rina thok china ni ti ring hlel song che lalpa rin na ngatla
lalpa dila lalpa hena tong try la athu te ngai tu la athu bible inject te zir chiang la chuta insum na thu ajek te eile in te nundan tu ra jek te hi zom tumla i mui ngilang ti hi lalpa mingin katiam ngam che ni lalpan malmin so vekro se amen